Kumsang kazakua somsari pali khani in saho film siam lama sul sutu te pon chan na in chu Sheriff Denler Khan tlo in ruang engemaw zat chu achara in chung lu ma hovin ruang chu char nga lin an thi dana rap thak thei viau maya Sheriff chuan fangkual zelin in chunga phei chuan alut theilok lova ruang engemaw zat ruak deuh keng kunga acharna chan chu hriatum ve in he ina hian eng chiange thleng hreturin hun kal towa kan kir le don ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u nula pakhat lar chak na sualin na aphuar be magazine chuan lar le ho sakachak ema wang chuan saho film siam du na ril ru chu apuwa alar don phot chuan among te chu tu pon lo mudon ma se poiti na pakhat ma anei lova abial pa wen chu an film siam tuma an ho tu pa berni in nuam chen chunga lar chu an thupui ber ani ve a lar ba ka sum nei treu chu tum ve in Texas lam chu an pana khopuya chuan zan khatvel nom chen phota an film siam na tur lam farmhouse pan an tumbok an thian ho chuan Texas lam panin an movie ziak tu le director tur RJ apo aphur to viau maya abial nu Lorraine Hroi ve in film a chuan RJ ti no chu telvek an tuma film chang ve tur Bobby le Jackson apo phur ve to le in sumle ming thana bak ngai tu adang an nei lova nuam tuar chunga lar chu tum ru ve le in heng thalai ho hi am poisak pakhat ma an nei lo ani ber mai magazine te thian ho chu gas station a cholin mammo andap khoma magazine le wena chuan ei turan cham chunga an mammo turan lei trova dora chuan in lem zak zakin farmhouse lampan tlang mai chu an tuma an thian te chuan lo mak rengin mizo pa hovin na tuitam na an tiang chi kha an lei trova until ti turin nazir ema wang chuan magazine pon taksalang tam thuam chu in belve in Jackson te chuan shooting chu an lo tran ve to a asin in tran na chuan pangai taka in lan hlomin magazine te pon ei tur chu an thang na sa view maya an mamo turang ang an dap kim nu chuan farmhouse tampan le in reilova an thleng ta ani wena chuan in nei tu pa chu va bia in shotgun hian alo tina wena chuan nang mani ron betu khakania tia hrilin in chunga chuan an lutira Peter le putar in lo ni in an saho film siam na tur in chu an duang thlap ania hanin stratut vel on nan po in chu rem an ti hlom khop mai in chunga chuan in vom lutin RJ apo aphur to viau maya abial nu chuan hredo ma se fui ve in athona in stratut reng ai chuan a zia zo kalom ti in a hrila in nei tu pa howa da chuan zalen taka om tur chuan cha hlomin tarsen mai ni to ma se nu la biak ala pe viau maya magazine chu pona omin Peter amaron en reng tu chu athira pu howa ta nu pui pa li chuan en verengin magazine chuan arap mel khop mai magazine chu dila chengin a chena dila chuan ole ha mai hriam tak neya ti reng a hrelova ole chuan pan vezelin magazine chu a chol wangwanga ole ron thlen ma do chuan chuak man lovin ole po chuan a se man lova pali chu mu in chu Peter chuan a lo thirang thina magazine chuan ngai that lo ruk na nei ve in Peter chuan anin nei thalak te alo entira magazine hena chuan kan wanglai chuan nuam kan ti ve thin khop mai ti in a hrila magazine chuan an thlen in Peter ngai tu na chu mak ati ve khop mai movie chu chantran ni in tu ta om lovin an bunghal mi maya camera ma in phelte chu ngam hlom le in mi palam chuan dam doyan mangzela mei chelam pon khamti nei hlom lovin mani sin theu chu an ne em veka Peter te khan an film chang chu lo en tharengin aril ru chuan a chak ve a ni ma sela ataksa chuan tlin to big lovin apasal bula chuan ti vele mai tur chuan a soma apasalero chuan ka satel hi amuang to a baka mitlo ang maya mudzoi reng bakti theikan ei to lo ti in a hrila nu ber khan la be sei ma se
kum matam china chu mihring hi alo ho thei to thring khop mai movie chu an sut ve zela RJ chu changve tura turin RJ ero chu na du ve lo thu in a changa a thian te chuan an non sat ema wang chuan changve le in an rin ai alo thei phian maya asin an sun zo chuan in bul fai nga lin a ril ru chu anuam thei lova ti tau da in ho mai chu atuma motor chabi chu la chuakin ho chu atum ru viau maya tlan chu atum lai chuan in nei tu pitar kha ma lo ding rangin arsat na atok emoti in RJ chuan pui antuma Peter te chuan lo be sei vele in RJ chuan ati thei bik lova Peter chu thataka hril tumin pali chuan a hroka avit thuta RJ chutlu in avit zuimol mola Peter te chuan avit thlumta ani oena chuan saruak do tho in RJ chu azonga ho atum ti la hrelovin ti tau satli anga chuan angaya check in lama chuan zong in perek chu a mulova wena chuan rapin a tre thota a thom hret na lam chu bi in Peter te pali khan alo en renga wena chu amit mu a vitin a that vele ta ani Lorraine khan RJ chu alo zong ve a chunga enge thleng hrami alo chuan ti tau satli ang thowa chuan angaya putar howa ta kha zo na zotin abialpa omna ang chu azota nima sela howa ta chuan a hoto thua changin Lorraine thinrim chuan room en chu aveka du thu a hrila howa ta phallo chung room pakhata chuan lutin tlangwal thi to ruang hi saruakin an lo khaya Lorraine chu khet turin a thom ero tu man an hre thei lo ani Jackson Khan RJ chu azong ve zela ti tau chuak ani wang khan a biru ringin an motor chu a omsia howa ta khan mu in silaya kenga Jackson chu motor hlui tak mu chuakin tual thathin tu lardo motor ani ti a hre theya howa ta chuan ron kap dopin Jackson a po chu a thi vele ta ani Peter te kha mekzi ibula muin a taksa thi sen chu a chula mekzi chu ron harim Peter a mu thu da wang khan au na sa viau maya boni ipo lo harve ngalin aron tho chuaka ruak do keng kunga a oma wang khan pon hlap pakhat sinin a tei chuaka dil kama chuan Peter te kha ruak veka lo dingin boni chuan a muwa tar a to emoti in a boipui ngal vata apuan te chu sin tirin Peter te chuan trong kambolo taka hrokin dila chuan anem tla a ole khan ron hap ngal thokin boni ipo a thi vele ta ani Lorraine khan ata na mun chu chuasan ve tumin hreinen chuan a che a kongkhar hona tumlai chuan howa ta khan ron bei thutin akut zung trang a chan ve bok magazine kha howa ta khum hnuaya chuan a biruwa howa ta nu pa chu tarlama la in songkor toys ve in stratu chu nuaman la ti ham viau maya an mi tha tak te chanchin soin magazine le Lorraine chi andam to a magazine chu dim taka bokwak chuakin motor omna lam chu apana chabi a mu mai lawa wang chon ruang chu dapin an pistol pai kha a hre chuaka langal vatin basement lamatang Lorraine chu a chana Lorraine chu lo thinrim ve hle in hi kan chuasan angai ti in atlan chuak nga la magazine chuan dangman lovin putar howa ta khana lo kap thal top mai howa ta tenu pa chuan Lorraine ruang chu in chung lama zon lutin magazine khana lo en renga an ruang zona wang chuan howa ta chu danglam thutin ata teka wangin a thiya magazine chuan Peter pali khatinin ka atuma nima sela silai mulo om lovin Peter chuan shotgunin akapa magazine chu kunmanin akmoranat ema wang chuan aleng chuak lopa Peter pali khan min puiroti ina puina ngen ma se magazine chuan puidu chuang lovin a lu chu achil paratha veka magazine chu adam chuak theita ani Serif le anaw te khan ruang chu khom vekin an saho film siam po chu an muwa putar pakhat sarmon na hi TV lama lo chuakin howa ta kha aniya an fanu thalak poron langin an fanu chu tu dang ni lovin magazine kha alo ni reng mai